Aw ZD meat hi Mizoram ina kan thar chhuah vek a ni a, Mizoramah ngei kan zuar dawn a ni. Vawiinni hian Ka nu hi khual lian an dawn a hei tlang khawp mai. An in awm khual lian han tih vel. Enga? Khawma ko Rampui. E i hmel a bo vek tawh. Dawbel a chei a ni. Khawi kal dawn nu? ZD? ZD meet. Kan hawng dawn. Sawtah te chhip ah. ZD mi thawnna ka inhmu dawn nia. Ka pa khan enge tih dawn kha? Ka hre loh eng nge maw tih dawn ni ani hi. Tawng zawi vak zel suh maw. A zawi lo. Eng eng nge tih dawn ka hre lo. Ehe. Pui tak a ni, pui tak a ni. Tichuan he lamah hian sunglass an vuah tawh a. Pa enge vawiinah kan tih tur kha. Ta chhip ah an kal dawn. Enge kan tih dawn ta chhip ah. Ar zawrhna kan va hawng dawn a awm. Ar sa zawrhna kan hawng dawn ni. In hmu theuh dawn nia. Aw. Remala MTM. Arham kha ngatia pa. Vaimim chakai chaw tur kan lei dawn. Chakai chaw tur kan lei dawn. Chakai hi kan ngai pawimawh em em a ni. MTM family te chuan. Hei. No mai lo hom su aw. Hello. An khual lian te pawn lo thleng rup mai hei. ZD Beach ania feeds pawh an nei tel a hei archaw te pawh an siam tel a ni. A hmun kan thleng chiah a hetah hian aw kan khawl lian pawh a rawn thleng tawh a hei ropui khawp mai tihian archaw te pawh an sem chhuak zung zung thei tawh a ni vawiin hian hei hun nuam deuh kan hmang dawn M_T_M family te chuan tih kha kan rawn sawi leh a ni e hei kan veng tlangval ho an lo awm a nih hi. Aw a hmun kan thleng a ram kan la tan lo deuh aw he hriat hlir an nih hi a nuam dawn hle mai vawiin chu he ka lo buatsaih nasa ve eh. ZDMeet Hello hello In collaboration of with Meet the Man Boys inti kulh mai hei ka kawl vel a hetah hian nei tawpa pu pe a MTM te nen kan thawk ho a ZDMeet te hi an fel em em a ni aw heti hian chu tlan rem a. Ta chhip ah kan awm mek a ni. Dar 11. Hma min lakpuitu chhungkua duam tak mai. Pu Petera te chhungkua ka han nei hi lawmawm hle mai a, vawiinah hian ka rilru ah Pathian ṭih mi, Pathian mi tak tak an ni a, chungte chu an thil pek leh an inpekna te, an ṭawngṭaina te hi Pathianin a hre reng a ni tih hi ka rilru ah a awm a, helai thu pawh kha Tirhkohte thil tih bungsawm thu pawh kha ka rilru a lo lang zawk mai a, chu chu kan chhiar lang duh a ni. Hi nangmah atanga chhuak, i hnen atanga kan dawn a ni a, engkim neitu Au lo leh ui lo a pe thin tu kan Pathian. Ni e, hei vawinia helai hmunah keini ZD Meet tih te launching programme a tlang zahna hun nei thei tura local khawm zawng zawng te chibai ka buk cheu a. Vawinia hian a bik takin Meet the Man Moist hming lian i catering tih kha a ni bawk a, Meet the Man Moist tih hi YouTube a an channel hming kha a ni a, hei Pamanmawia ka ti mai a, an hming pumin a official teh vak kha a ngai lo a, Pamanmawia leh Nuramtei min lo telpui thei hun chep tak karah hei i tungkar phei chu an buai em em a, vawiin hian rawn kal thei hi kan lawm em em a, kan lo lawm cheu ni. Chuan chutih rual chuanin i kan thiante lo kal te pawh an awm tho a, an rawn la thleng lo deuh a, nakinah an rawn thlen hunah An ni ho kha chu duh leh introduction kha kan nei anga hei Pamanmawi leh Nuramtei kha chu tikhan in hre maiin ka ring a, chuan an mahni atang khanin Pu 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 Kel Ruatfela hi khawi nge awm aw? Hetiang ah hian a pi ru that zel deuh mawni Pu Kel Ruatfela a awm em? Eh, aw. A ni kha, aw, Pu Kel Ruatfela hi ka thian pa ngawih ngawih a nia. Zan dar hnih, zing dar hnih dar thum thlenga ka titi pui thin a ni a. Ih, pa, a ni hi pa ang reng a. Ih, a ni saw meet lampanga kan partner a nih chu. Chuan chuan an ni saw kan outlet an ni a. Ih, hetiang a chhuak zawng zawng a kha anmahni khanin min buaipui sak dawn a, Pu Awmpuitea. A ni hi aw KTP lam pangah kan rawngbawlpui kan branch ah chuanin kan OB a ni a, kan treasurer a ni em? Aw kan treasurer ni lai a ni a, a ni hi ah aw aw film star ni bawk in in i englo Lalpa tha tih te ah thil hrang hrang ah khan a hmel lo chhin cheu la, a ni hi zei riau a. I kan vengah te chuanin kan entertainer, kan KTP ti hlim tu ber a ni. Chuanin Pu Elchawi hi hetah hian a awm a, aw nangmah leh nangmah kha in la thei em? Aw Pu Elchawi hi hming lian hi aw Pi Jenny a ni hi a lo tel thei bawk a. Tin, anni ho hi Meet the Manmoys tih hi YouTube ah lo en fuh tawh kan awm em? Kan hre hlawm em? Kan hre hlawm lo nih chuanin YouTube ah khanin Meet the Manmoys tiin nge zawm ul ang MTM tiin? Aw, Meet the Manmoys tih khanin lo en ula an channel hi hmuhnawm thin a, viewer te hi an ngah em em a, chutiang chu a ni a. Chuan aw Dawmi, khawnge Dawmi e lo zawm aw, Dawmi kha aw ani hi Meet the Manmoys ah kan nula neih chhun A niin ka hria tawh a, chu chu a nia, ani pawh hi hei inneih tih te pawh eng nge khatiang event lampang ang chi specialist a ni a, chair nalh tak tak te, dawhkan nalh tak tak te hei tun ang laiah chuan Aizawl lampangah chuan mi changkang hianin dawhkan te hi a rei eng nge niang rem thlap ang chi te an duh thin a, chutiang chi te chu an ti a, a thil hrang hrangah te ka sawi seng lo, amah hi mi thiam tak zir zir zirna lamah pawh a ni bawk a, chutiang te chu a ni a. Heo. Aw inchungah kan lawm tak zet a ni tih lantir nan kan theih ve tawk khat zel a, chutiang kha ka han ti ve a ni. Chuanin keimahni lampang atangin Keimahni lampang han ti ila, aw, a hmasain chhungkua lampang han englo phawt ila, i kei hi chu a chiang sa a kan hotunu, aw, keima puala ka nupui nei chhun, aw, saw saw te te Elizabeth-i ni a, ni sawn min tawi awm a, chuan ka fate ho hi, a, an ni chu ti lo mai a, aw, pawn lampang lo infiam rawh se, chuanin i. Marovi, Ani hi ka thiannu ka partner, sumdawn atanga ka partner ania, a duh duh huna min hau tu nia. Chutiang chu nia, ani hi vawiin lamah kan sawmna a ngai pawimawhin a rawn kal leh a. An thian dang te hi chu an rawn thleng tawh lo a, tin keimahni lampang hi introduction nei ve leh ta ila ih a company lampang hi sawi tak ang khanin ZD Meat zawng zawng khaikhawm tu hi Mizoram Innovative Group of Companies Mizoram tih a ni a, chu chuan min khaikhawm a, chumi hnuaiah chuan hemi ZD Feeds kan tih te, ZD Meat kan tih chi te a awm a, tin chumi bakah No Waste, Waste Management Company, chu chu tunah hianin tui tui rialah hian kan inbun ve mek a, khawl te dahin hei vawiin ah pawh he khu lampangah thil tih tur pawimawh awm sia ka nu leh pa te chuan rawn kal thei ve lo, khu lampangah an lo buaipui a ngai si a, ih khu lampangah khel te an lo talh dawn a nih ve thung a na. Tiang chuan ka insem darh a, chutiang chuan waste management company awm ve leh chumi lo leh chu ZD Builds tih a nia, ZD Builds chu ih alo hei insakna bungrua rod tih te cement tih velah te ah ih chutiang ang sumdawnna ah chu a ni ta a, chu chu awm leh a, chumi lo leh chu eh project dimension tih a ni a, project dimension ah chuan thil hrang hrang ih eng society tan te hei helaiah te pawh in lo hre tawh mai thei a, school ah te pawh eng eng mawni te pawh kan rawn tia. Ih thil hrang hrang ah kha kan ti a, construction company kan kalpui bawk a, chutiang chui chuanin chumi hnuai im IGCM Innovative Group of Companies hnuaiah chuanin a awm a, chutiang chuanin Mission Vengthlang ah sawn office neiin kan awm a ni. He sawt atang sawnin kan lo monitor a, hmun hrang hrang kha chutiang chuanin kan lo enkawl ta a, chutiang velah chu kan dinhmun chu a ni a, chuanin umm chutah chuanin thawkah hianin ih ZD, ZD, ZD Feeds, ZD Meat bikah hianin investor, shareholder, aw partner te an ni ang chu i Samuela, Samuela Nunsiama, aw, aw, ani hi ani hianin sales leh marketing lampang te a enkawl a, hmai nula Zothanpui kha a awm a awm lo, e, aw rawn dak dawn. Aw, la zawk ang pui a ni hianin accounts lampang leh many ei eng nge nia administration lampang thil hrang hrang fel lo zawng zawng kha a lo en a, chuanin Lalthumuanpui i awm em aw? Aw, ani hi Thathani nau kha a ni a, an far duh tho a ni, vawiin an rawn tawiawm thei a, chuanin Lalhruaitluanga hruai kha ding sela aw, ani hianin saw lampangah ar chaw bik a hi a enkawl a. Ani hian in ngaizel lampangah hemi chhung lampang ni lo pawn lampang a hralh chhuah vel khang zawng zawng kha ani khan in a lo in lo bawk a, chutiang vel chu kan ni a. Chuanin BOD lampangah hi chu ka sawi kim loh takin i Pu Dawnga kutah hian awm eng aw rawh ka sawi haih dawn Pu Sia, Pu Sia te chhung Pu Sia hi i Innovative Group of Companies ah hianin aw Director pakhat a ni ve a, i A rukin a ni chu sorkar tha tawk tawk a ni, a rukin a ni a. Tiang zawng zawng thil engkimah hianin all rounder a ni a. Chuanin a nupui Pi Chhai kha aw han dik teh aw aw Pi Chhaiin min rawn tawiawm thei a, ani saw blood bank lampanga hnathawk a ni a, chutiang te chu a ni a. Ka sawi hmalh bal chuan aw khatiang ho kha ka sawi theih chin chu ni ta rih mai sela chuanin vawinia hian kan lo lawm vek cheu a, ei farmer lo kal zawng zawng leh helaia DOD zawng zawng te pawh tih kha ka sawi theih chin tawk ni sela chuan kan chairman in tul tih angin he lampang ho kha chu introduction kha lo nei ve leh ta sela tha ang e. Thil hi kan ngaihtuah thiam chuan a hlu ni mai a, a awm ve reng a ngaih a, thil ngaih hi chuan awm ve reng hian a ral zel mai a ni. Tunlai kha tuna driver nen ai pu ruat a, aw an kan staff pahnih pathum driver nen a rawn dah bawk a chhipkuah hian chutiang khawp chuan helaiah hian Chhipkuah min awm e. Vawinia kan Navi Chamsarin helaiah. Chu chu vawinia hianin eng kan rawn kalah pawh hian helai ZD meat kan release tura pawh hi awmzia takah chuanin hetah market ah lo Mizorama la awm ngai lo frozen a ni a, arsa tui hnai tak tak kha an dah tha ang a, dawrah dawrah kan dah kual dawn a ni. A tui em em a, a tha bawk a, a thawktute leh a company ho hi an chhuanawm tak zet a ni. Wendy-ah hian keini keini chhungkua mi demand mawi siam kan han hawng dawn a ni e. ZD Meat hi Mizoram ina kan thar chhuah vek a ni a, Mizoramah ngei kan zuar dawn a ni. Tunah kan hmang e. I chicken manchurian ah te pawh hian a tui em em bik a ni. He sa hi a thianghlim em em a, Mizo te hian hna kan thawk nasa tawh a, kan intoh del nasa hle a ni tih hi Winnie ah hian ka sawi duh a. Chuvangin he he thil hi a tha em em a ni. ZD meat hi kan za vai hian i lo chawi nung zel ang u. Chuanin vurin a bawh khat luk a, a sat chhunga mi a tui a hang a kha kha vur khan a zuk seh thin a ni. Chu chu sap tawng tak chuanin freeze bite an ti a. Hetiang kan tih ai chuanin vacuum packaging ah hi chuan khatiang kha a awm ve miah lo ta. Chuanin kha arsa kan leh kha kar khat kan dah tawh a nih chuanin a rima te kha tlemin a lo awm deuh tan tawh a. Chuan hetiang ho ah chuanin temperature a sil a te hi a insil tha a ni a, a temperature dik taka kan dah a nih chuanin kum khat chuang a dah that thei a ni. Chu chu i scientifically a proof tawh a nia, keimahni ah hianin kan dah rei hman lo a thla ti te chu kan dah tawh a, thla hnih hnuak a ang hawn pawn i a rim hi a la fresh em em a, chulai taka chu a zual chhawng duh tan te leh helai lo lei duh tan te pawh i tumkar tira i lei nih chuan a thla leh a chamah chiah pawh hawng la a ngai reng dawn. Chulai chu that bikna em em a ni a, tin i kan sawi lo thei lo a chu i a vawn thatna hmang chemicals kan tih ho hi i arsa tam taka hi chu i a bik takin Mizoram rawn lut ho hi chu a vawn thatna chemicals an dah thin a ni. Chu chemicals chuanin a a ti rimtui ngei mai amaherawhchu chu chu mihring tan khan a hret a tha lo em em a, chungah chu engmah a tel ve lo chuvang tak chuan 100% organic dan tihna chhan a chu engmah a vawn thatna kan dah lova. Chu vacuum hmanga pek a nih vang khan chu kan sawi ang chuanin thla hnih khat chu sawi loh kum khat a dah that thei a ni hemi hi. Amaherawhchu chu kum khat em em chu dah that lo tura in ngai ta ila hi chu ka sawi tak ang khan vur vur khal sa vur khal in sa a hmeh tlak vek ang chi kha a awm ve miah lo a a thar rei bik a nih chu. Chuanin hei i ka hre lo a midang ka sawi sel em chu ka hre lo a amaherawhchu hmun tam takah chuanin ar kan va lei Sa te kan lei hi chuan ina khan buk hianin a buk te a lo tling lo va, gram eng emaw zah ten hei chu bukna dik tak hmanga buk a ni a, tin a tui em em a ni tih kha kan sawi fiah leh lawk duh a nih chu, khati zawng khan ni rawh se ka lawm e. Awm e. Chuan program chian khan helaiah hian item hnih kan tih anga chumi zawh chuan saw lamah tih kan sawn anga ang kal dang. Sawi belh duh ka neih pakhat chu an sawi tel loh chu i frozen arsa hi kan zuar nasa ta a ni phai frozen hi phai ar chu a te lutuk a no lutuk ta ka pa te ang sa duh tui phei chuan an ei duh lo hrim hrim ka frozen arsa zawrh hi maw mahse heta ZD mite kan frozen siam erawh chu talh rual ngei talh tih kha i nu ho zawng zawng kan farmer nupui te pawh nakinah i khawpuia inchhung te pawh zawng zawngah pawh khan in hrilh hre ve theuh ang a. Kan vai kan ṭan rual chuan hei mi Daman Boys mi lar sa ten min zawrhpui dawn bawk nen khanin i kan hlawhtling ngei ngei ang tih kha beisei phawt ila, ar talh rual ngei talh frozen kan nei ania aw in ti theuh thei, in tah vek ania chuan ar i phai ar chu tunah pawh a pum te pawh hi Christmas dawna i enge hemhmin atana zawrh tur hi an lo pe chhuak thin a ni kan zuar nasa a ar pum hi. 1.150 kg, kg khat leh gram 150 lek lek an nia. Mahse heng kha chu a pum kan neih hunah pawh kg hnih chuang kha an kai thelh dawn ta. Kha kha kan hlut bikna leh kan i that bikna in sawi uar tur hle chu a talh rual ngei talh frozen tih kha in sawi thei theuh dawn nia. Chuan lucky draw khawvel te englo tur chu bawm chu kan tak nghal daih mai se nangin. 23 na. Kan mikhual local ho zawng khan thil pek pek let ve kan duh a, kan kan thil ropui tak pawh ni lem lo a, ih hetiang kan pek ve a, kan hi ah. A hmasa berah i pu Ventea kha lo tel se. Chuanin a dawtah Pu Fela khan lo tel ve rawh se. Ani hi a in dan tawk a in a hran hmain an pe deuh bik kher a ni. Chuanin a dawt leh ah hian Pi Marovi kha lo chhuak se. A dawt leh a Puna nunah. Chuanin Pu Francis a lo chhuak ve leh nghal mai se. Chuanin Upa Pu Mangmawite chhungkua a hi. Upa Mawi a ram leh ah se la hle aw. Upa Mawi a lo chhuak nghal se. E aw dawm dawm i khan. Leh Samoa hi an ha em em a, an hna ah hian an tlin kan ti a, kan lawm a, keini chhung teh lul hi hetiang ti turin min rawn sawm hi kan lawm tak meuh meuh a, MTM hian kawr kan nei a t-shirt kan siam a, chu chu kan han present ve dawn a ni e. An unboxing nghal dawn a ni. An pawt phelh mek a ni. Pu Peter i thil phelh vel pawh hi thiam a nia. Engkim hi a zei vek mai a ni. Aw an inhmeh dawn lutuk. Aw Samu pawh a inhmeh ngawt ang. An lawm e. Aw tikhan lo la nghak chang chu magic bon lutuk i ka pu chairman khan hun min pek tho tho rual khan kan sawi lawk ang a i anmahni hi Nuramtei te hi an an history tlem han sawi ve deuh kan chak a i leng turah ngai ta ila hei program a englo tawh lo hem zawh hi chuanin thil ei kha a ni tawh mai a i An pa Mangmawi te an nupa hianin an thawk rim em em a, hei kan tlangval lai atanga inkawm tawh kan ni a, i Nimki an siam lai atang tawhin an ti a ni. A chhan chu mi tam tak te hi chu tun ang laiah chuan an sawi an sawi chu ding chhuak tur chuanin hausak sa a ngai te an ti a, i a an rethei vak chuang lo a hma chuan an rethei vak lo a, hei awm pangai mi pangai tak kha an ni ve mai a, amaherawhchu an thawk rim em em a, Nimki an nuai lai atang tawh a. Inti an mah a enge nia mahni a inhai kaw ngawih ngawih an nih na laia kha a fak awm ka ka hmuh chian puiin ka hria a chhan chu kan tlangval lai velin Nimki te kha kan nuai pui thin a ni Nimki hnuah khanin ih China khanin fela te nen hian khutah kan lei lut a chuan a hnuah sandwich aw sandwich khan siam leh a ih an ni pawh Pathianin an kut khawih kha malsawm em em a sandwich an an siam a siam te pawh kha kal em em a. Chuan chumi hnuah chuanin ka hre sual em ka hre chiah lo catering hi Mizoramah hian a ti hmasa ber an ni lo chuan a ti hmasa pawl hi an ni hrim hrimin ka hria a, chu chu ka hriatpui ve an thawhrim dana te tuna an dinhmun an hlawhtlinna te hi phu ngawih ngawih te ti ta ila. Ih chu chu niin ka hria a, an thawk rim em em a ni tih laiah kha ih ka han sawi duh a. Chuanin chumi piah lampangah chuan Pamawia hi kan hria ang a, ih Pamawia hi pamak a nia, ih nakinah ih eng nge eng eng vang nge kha vamur vamur chil a zawn chanchin vel te kha a sawi duh ngem ka hre lo va, aw a hlu lutuk a chuanin awk e buaipui chungchang te satel fa va nei chungchang te chuan chumi loah chuan eng nge tih leh kha rohlu kha khawi engin zawn tawh bawk kha rohlu mi Khawi ramah mawni an thu ruk a te chu zawng tawh a, chutiang a chanchin ngah a ni a, magic a thiam em em bawk a, chu chu vawinia hianin a magic show chu kan en dawn a ni. Saw laiah sawnin ih mit sawmi kan ar puahna leh kan processing a saw saw laiah sawnin ih in lian vak lo ka han sa a, chu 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 chumi chu min tih hawn sak pahin engtin nge a tih dawn a ti lian hluai dawn nge ka hrethiam lo va, ih a magic ih kan lo beisei dawn a ni. Awle. Kan chairman kut a awm leh lo se le. Lawm thusawina nei turin Pu Sia lo sawn ang. IGCM ah staff tam tak an awm a, a hmang lo ber tih lah kal ngun lo ber lawm thusawina hun min pe a, IGCM a thawk mite chungah khan lawmthu kan sawi hmasa phawt a, IGCM angin lawmthu kan rawn sawi ang a. A pakhatnaah chuanin farmer te chungah lawmthu kan sawi ang e. Farmer tam tak kan nei a, hmun harsa tak kan pal tlang a, Pachhipah leh Sateka kan rawn luh dawn khan vawi tam kan in buan a nih kha. Kan hotupa phei chuanin enge ka sawi kha tih khawpin kan la hre reng awm e, a thusawi lai theihnghilh rum rum khawpin tangin he farmer te din khawchhuahna hi kan ngaihtuah a, chutah chuanin Rinawm takin in awm a, vawiinah pawh hun a uiawm tawh a ni. Tunah chuanin in ni khat tha te uiawm em em a, chungah chuanin vawiinah hun pawimawh tak enge kan tih ang hun hlu bik hmang tura in hnathawh pawimawh tak kalsan a, chhungkaw nu leh pa tak tak in rawn kal avang khanin kan farmer te chungah khan lawmthu kan sawi leh a. Tin, MTM chungah lawmthu kan sawi a. A chhan chu ar hul hi thil na mai lo tak a nia, tuna kan IGCM ina a buaipui hma hian Mizoram pum hian an lo buaipui tawh a, tuna kan farmer te zingah pawh hian accident te kha a awm tawh a ni. A harsa a ni, an dam khaw chhuak zo lo a ni, an ṭil ṭiak ṭan tawh a, chutah sorkar ina a puih dan ah enge nasa takin a puih thei bawk si lo a. Tin, Nabat lam an inhawng em em thei bawk si lo a, chuvang chuanin an tiak lampang tawh keinin kan han thar thaw ve leh a, chutah theihtawp kan han chu a, ar bul hi thil harsa tak mai a lo ni a, a retah hianin thil che reng a nih vang hian chutah IGCM in theihtawp kan han chuan a, tunah hian kan mu tan ber chu market ah a ni, market hi a ngheh chuan. Farmer chuan vun dan chu an thiam tawh. Hetah technician in an thut chilh thlap tawh bawk a, khawl kan bun tawh bawk a. Chutah chuanin MTM an rawn lang a, MTM ina kan harsatna lian ber mai thingtlang mite harsatna min su pianpui tura ke in rawn pen hi kan lawm a ni. IGCM hmingin lawm thu kan sawi tak zet a, thinlung leh thi tak zetin kan tanga Mizo thar, Mizo sa ngei, Mizo vul ngei kan han market ho tur hi kan lawm a, in tan pawh missionary na niin ka hria a, thil harsa takah Thawngpui min rawn duhna ah hianin thinlung leh tih tak zetin lo thu ka hria tin vawiinah hianin kan staff te kan tlama thawktute In lo nghah tawh hle ang tih kan ring a, hetiang buatsaih dawn hianin hunpui bikah hianin thil eng eng emaw ngai hi awm a, han inzawn khawm te chungah chuanin in hun lo pekna zawng zawngah khanin lawmthu kan sawi ni e, ka lawm e. Hi ZD meat kha a nia kan arsa kha hei KFC style in kan siam a tui lutuk a ni zingah kan ei tawh kan ei tawh tui lutuk a ni. Ar a awm a, ar a awm a, hei hi a ti danglam dawn. ZD meat. Sa arsa pui takah kan chhuah dawn ta a ni. Chuan tunah magic kan lo ti danglam ang. Tui tak siam sa ah kan lo chhuah leh ang. Kut beng ang. Kut beng ang le. Mizoram thar, Mizoram ngei a siam arsa tui lutuk tunah hian a puah a puahna hmun a process na hmun kan hawng dawn a tunah kan lo hawng ang. Hei zadi meat a sa a rose a pum rose thil kan then darh chiah a a tui dawn tuk. Hetah hianin Hei KFC style pawn a siam thei a tui lutuk a hnip tawp a maw hei heta hi rice hming lian hi catering in rice tui lutuk pui huam mai. Nu tawk tawh e. tui em pa? Tui khawp mai. Magic sa chu tui khawp mai. Lai na. Lo en lo no. Ei teh u ka lo mukbang a ni mai ti hian. Sibuta lung hian la lo maw khulai peng tho ni kha. Tui vel em nu? Tui tuk ei ve lo. Kina ka dawm. Tui tawp ma che An kih lo nip zel kan ei a. Aw. Nip hmel tak a ni. Mukbang a ni lo. Nip lutuk. Hming lian hi ka thil in siam a nia maw? Tui tawp. A lo awm hle mai a, a hlawhtling. A lo ti maw? I thil i thil sawi i thil sawi Pa sa khan kei tel e. A sei deuh khan maw? A sa kei rawh. I a ninawm rilru ah chuan helai a englo vel kha a ni mai. Tui khawp mai a hnip a hnip tha khawp. Aw aw. Magic pawh pui. Zadi mi chu a sa hi tui danglam bik a nei mahse. Hnip sap mai a a mi. Hei a hnip sap. Thianghlim bawk si tiang Mizoram ah. Frozen a nih vang khan a no duai Ei tur kan nei ve tawh A no lo a maw kan lawm an khawp bul mai. Thianghlim tak an bul. Kan la hei zadi mi a ni tih kha i sawi tawh ang. Hi zadi mi KFC style a siam a ni. Magic pawh ku khai khan a ang ang tih a awm. Sa deuh han inchhin teh. Vawiin enge A nuam khawp mai. An hawn dan kha i duh thu te a sam lo em? Nge a sam? A sam. Sam maw? Hei i thianpa a upe hi enge ama chungchang hrim hrim sawi tur te nei em? An sawi ve reng reng teh. I beidawng ve mai mai lo ni ani hi chu maw? A try hard ve maw? An kawngah harsatna leh enge maw enge an han tawh pawn ani chu bei fat fat fuat a nei an tih ang chi kha a ni ve maw? Umm khat. Enge kha ka thil sawi zin deuh pakhat han sawi teh. Thil sawi zin deuh pakhat chu maw? Eng ber kha nge ni ang aw. I'm the fittest ti mi ni. Enge thil sawi zin deuh. Umm. Sumdawnah chuan I'm the fittest ti pha ve chin kha nia maw? Mizo ho chuan tih kha sap ho chuan. Sap ho chuanin a thil sawi uar deuh pakhat chu maw sap ho chuanin chaw hi lam khaw chhuah nan an ei a Mizo te chuanin enjoyment ah kan hmang a ti. Aw a vena pawh eng eng vawiin program te a tha i ti em a hlawhtling i ti em? Hlawhtling khawp mai a lawmawm khawp mai a tiang ang Mizo pa ngeiin a Mizo aw tilaia Mizo pui ten an vui ngei mai kha tiang a lei chhuah thei tura chhawp chhuak tu hi a ropui khawp mai a a ngaihtuahna te tin chu mai piah lamah chuanin nia a thu tak lam deuh hlekin han ti ta ila ih hei tunah pawh farmer tam tak khan awm a khang ang tena nia eizawnna mi tam zawkin a eizawnna lo neih theihna kawng khami a inhawng lai hrim hrim a hi thil ropui tak niin ka hria. Nuam awm e. Aw tunah Doctor Ufrantea kan lo kawm leh phawt ang. Dampa bial a ding tur khai ni em? Sailova khai ni em aw? Enge vawiin Present ve ulaw. Vawiin ZD mi thawnna chu. A tha i ti em? Enge? A nuam khawp Sawi duh mai te hei. nem. Nuam khawp mai. Pu pe hi hei thil thiam thil te hi nga vawiin ami sa mai piah lamah hian in amah hi mistiri thiam lutuk a lo nia. Kan pahnih te pawn thil kan han siam a mahse tawp a ka lek lo chu hetiang hi chu hman tlak vak dawn lo ni hi tih kha kan hmu chhuak a. Lo in Khawk leh kha tam lutuk a maw kan thil bel kha thil thiam lutuk mai chu lo nia mahse tlem hian a ri sa sang ve deuh thin em le ka ti a bula awm hi maw Doctor pawn a sa hi tui an ti sa hi tui khawp mai hei vawiinah hian kan ei dawn a min present bawk a ring rei dawn khawp mai kum khat chuang pawh a dah that thei a ni awm e an sawi dan chuan maw Kum hnih hnu vel eh nia kum hnih hnu velah chawiah hei chawpui hi kan sawm ang a maw tun atanga kum hnih ah. Oh, oh, khat leh lang ai. Nan lam khawp mai hei. Zadi meat. Rolling zadi meat turu. One, two, three. Zadi meat. Nu hi hei tachhip bazar ah chawhmeh te a lei vel a ni. Ka lo in ve a vawt em? Tui dawn lutuk hei futui tui tawk a mix a awm em? Nimbu tui nen a mix. Nimbu tui mix a mi. Joa. An teng so tu em. Ha an ni ti va pero. Ha, lo pe mai ro. A mix hian a tui tawp a. Tui ber. Bite enge Mix kha ka lo in ve. A mix khan ka pawh duh lo. Ka lo duh leh. Mix hi duh ve em pawh ya. Keimah pahnih. Pakhat min lo mix ve. Nakinah. Dan chips khi ka duh. Aw khawi ka duh ve. Thei lo. Mix in. A pangai chi kha la rawh. Aw pawlh sek kha ni mai. No thum no li no nga no ruk no sarih no riat no pua no sawm sawm pakhat sawm pakhat chiah kan in ti khan za sawm. Chip kha sawt ami zawk sawn awm. Chips tha kha ka ka duh pakhat ka packet mai. Chips kha ka duh a bapui. A thak leh thak loh kha ka duh bapui. Puite Hei ruah sur dawn. Sawr sawr ni te unau motor chuang an ding vang mai. ZD meat.